Awle chibai, vawiin hi ni 11 Tuesday a ni a, ih ka gym lohna hi rei tawh khawp mai a, thla hnih vel leave ka la a, thil engmawni neuh neuh vangin ka hman lo a, leave ka la a chuan ih kar tunah hian ka gym leh tan tawh ang ka ti deuh a, ih kar hmasa Saturday khan kan class tug of war kan nei ve a intihhlimna ang chi. Tah chuan ka tel ve a, a tuk Sunday khan, Sunday zing khan ka tho kha ka na thu mai a, ka taksa zawng lo tunah pawh hian tlemin a la rawl deuh hlek a, tah chuan ka infit loh zia te ka hre thar leh ta a. Tichuan tunah gym tan leh ka duh deuh tawh a chuan ih vawiin tlai atang hian ka tan ang ka ti a, tunah hian dar nga ri tep a, dar nga leh minute 15 bawr vel chuan kan kal phei dawn a ni. Chuan a theih chuan ka. Ka gym routine vel te rawn tih lan ka tum anga mahse a theih loh erawh chuan ka rawn ti lang lo anga a chhan chu gym vela vlog leh tih ang camera han che lek vel hi ka duh vak lo a nuam lo ka ti ve deuh a bakah gym ah gym lai chuan in concentrate ka duh a engmah music tak ngial pawh ka ngaithla duh ngai lo a gym ah chuan mahse ih a theih a nih chuan ka rawn ka thianpa rawn kal bawk chuan Ka in film tir anga a rawn kal loh chak a nih leh in hmu thei lo mai thei a, enga pawh chu ni se awle tunah hian kan inthlak anga chuan gym lamah kan kal phei dawn a ni. Gym zo chiah a ka haw phei dawn mek a ni hnawk khawp mai a kawngpui hi. Awle ka gym zo in ka thleng chiah a ka haw a chuan hei chaw ka chhum mek a chuan tunah thil ah ka rawn sawi lawk dawn a ni. Ka merch chungchang te CAB Thami Lok Sabha a kan MP thusawi chungchang vela ka ngaihdan te ka rawn sawi ve mai mai ang a. Chuan hei ka tui a hal lutuk a, ice tea hi ka in bawk ang a. Chuan kha nimina kan Lok Sabha MP na thusawi CAB chungchang Citizenship Amendment Bill a thawk chungchang vel te kha min lo hre ve em ka hre lo a, a lar khawp mai social media te pawh. Ka ngaihdan ah chuan inthlan hma khan campaign ah khan tiang khan lo sawi tawh ta a, ka support dawn lo a tha ka ti lo a ti ta a, mahse a hnuah khan Mizoram Mizoram hi CAP excluded state a nih vanga khatianga support leh mai kha a tha ka ti lo a, thil chi hrang hrang nghawng CAP an pass hian nghawng a neih dan tur te pawh kha a lang chiang em em mai a. Chuvangin kei chuan tha ka ti lo a, ka support lo a hrim hrimin kan MP thusawi te pawh eng nge a phen ah awm thleng a, eng nga ti nge ka support dawn lo a tih a hnuah hian a rawn support leh tak tih te pawh hi chhan leh vang tha tak a awm ka ring a, a phen ah hian thil eng emawin tak chu a inthup ka ring a. Aw, kei chuan ka support dawn lo hrim hrim a, thutiam ah ding nghet lo ka ti a, a pawi ka ti khawp mai. A thinrim thlak a ti a, North East kan state bul a mite pawn an support lo a, khati lai lo support bik kha chu a nuam lo a, a tha lo a, a mawi lo bawk a, mahse enga pawh chu ni se a hmuak neih dan tur te pawh lo thlir chho zel ila. Chuan tuna ka merch chungchang kha ka rawn sawi fiah ang a, ka merch kha tiang khan youtube post ah khan ka siam ta a, mi tam takin negative comments in rawn pe ta a, a illuminati em mai tiang hi Christian tan hak a mawi lo te khan rawn ti ta a, kha kha ka channel hi ka kalpui dan hi conspiracy theories lampang a ni ta a, conspiracy theories lampang chu eng nge Illuminati leh tiang thil kaihhnawih a nih vang khan ka merch ah pawh khan tiang khan a sign te nen khan ka rawn ti lang ve a nia. Kha kha theorist chuan a rawn sawi zel turah te pawh Illuminati chungchang hi involve nasa dawn lutuk ta a. Khatah khan awareness in nei ka duh a, khawvel control tumtute Illuminati te, New World Order tiang chi te tiang lam kaihhnawih kha ka rawn ti nasa dawn a, khami avang khan awareness in lo neih nan tiin a sign kha tikhan ka rawn ti lang ve mai mai a ni a, kha chu design pakhat chauh a ni a, a dang design te pawh la awm ang a, alien ina mihring a hip chho lai vel te maw design tha tak cool tak tak te pawh ka rawn la pho lang lo a, kha kha pakhat chiah ka rawn pho lang mai mai a kha kha. A dang chu la peih fel chiah loh a nih avangin mahse logo erawh chu a awm vek tawh a, a nalh dawn khawp mai a, in lo ngaichang theuh a, tunah hian an company hi ah orders vel an hmu hnem lutuk a, pipeline a tight deuh hlek a chuvangin ka merch collection tur te pawh hi ah an la peih fel thei lo a duh angin mahse ah ka hre lo le an peih fel theih hun hunah Christmas hma chuan kan order thei tan Ka ring a, ka rawn update che ung a, Instagram ah te pawh khan kha page thar ka siam ta a, Zautea merch, Zautea underscore merch kha kha in lo follow leh vek theuh ang a, updates hre tur chuan. Ni e kha kha Illuminati sign kha mi logo kha in duh kher lo a nih pawn a dang te pawh a lo awm ang a, aliens vel chungchang UFO vel maw. Tiang te pawh kha la awm ang a, kha te pawh hi lo order leh daih thei tho a, i lumna te khami symbol chuang in duh lo anih chuan. Tin, logo thar te pawh hi kan workout leh dawn a, kan workout leh mek a, chuan i kan lo replace ang a, khami i lumna te symbol in duh lo anih chuan in duh tlan theih ang tur kha logo te pawh kan rawn siam tha leh kan rawn update leh dawn a ni. Tin ka channel ah hian ngati nge ka hre lo a, hei hi in ching thin khawp mai a, i comment section ah midang youtube channel midang mizo youtube channel a an lo tih tawh sa topic ang kha khawngaih in rawn request tawh lo ila, khatiang tih leh kha ka tan a nuam tawh lo a, tha pawh ka ti bawk lo a, ka ti ngai dawn bawk lo a. A chhan chu an tih tawh sa kha ka zah sak a ni, khami kha va en ula tih ka duh a, a chhan chu hetah Views an hmuh tur ang te ka lo pawh pen sak thei a, kha kha ka duh lo hrim hrim a, mahni hmasialna niin ka hria a, kei chuan kha kha ti ka ti ngai dawn lo a ka channel ah chuan ka channel ah chuan thil thar leh Mizo YouTube channel dang tena an la cover lo ang chi kha rawn cover chhoh zel zawk ka tum dawn a ni. Topic in ang awm double ang chi kha chu ka duh lo hrim hrim a, kei pawn ka check kual vek hmasa a, ka ti chauh a ni. Anni hian an ti ve ngai em ka hre lo a tih ang khan. Mahse kei chuan ka ti ngai dawn lo a, an hard work, an thawh rah kha ka zah sak a, an thawh rimna kha chuvangin ka ti double dawn lo, ka ti ngai dawn lo hrim hrim a ni kha kha. Chuvangin khawngaih takin lo request tawh lo ila tiang Mizo channel dangin en tawh keimah channel keimah ti tura min duh ang tih kha chu ka ti thei lo ang a, i topic dang zawk in en chak in en duh te nih chuan in lo request thei reng a khatiang kha chu tih chhoh zel pawh kan tum ang a. Chuan kha kha chhawp te pawh kha ka rawn nei ta a, Heaven and Hell Theories leh Mizo Pop Culture Conspiracy Theories kha ni ta. Mizo Pop Culture Conspiracy Theories, Mizo Conspiracy Theory hi in ti tur min duh em em mai a, tih vak tur pawh awm lo nain mahse kan research a tlem te hi chu ka hmuh ve a, chung kha chu rawn rawn ti chhuah pawh ka chak em em mai a, mahse kha Heaven and Hell Theories kha in en chak zawk a, kha kha ka rawn ti chhuak hmasa ang a, Mizo Pop Culture Conspiracy Theories pawh kha rawn ti chhuah tho ka tum dawn a ni. Chuan in lo ngaichang leh vek theuh ang a. Chuan awle tunah hian i eirawng te kan bawl zo ang a, chaw te kan ei ang a, chuan i Christmas chawl hi kan nei ve dawn ta ni 22 atang kan chawl dawn in ka hria a, tah chuan video te pawh a tam thiang ber in rawn tih chhuah ka tum leh ang a, chawlh lai te hi chuan ka rawn in focus deuh ang a, youtube lamah research te pawh ka ti tho dawn nain mahse youtube lamah ka rawn in focus deuh ang a, video te pawh a interesting tak tak hmachhawp ka nei nual mai a. Chu te pawh chu kan thlir ho ang a, chuan he blog hi chu khatih zawng kha ni rih phawt ta se, video leh pekah khan hmu leh theuh dawn nia, muttui vek ule, bye.